Thutiam bung 23na ziaktu Tomtom Putara nghakhlel leh huphurh ruang reng tak sia ka lo thlir thin hun chu kan thleng dawn ta. Ruata pawhin kawng engkimah min tawiawm a, lunglei lamah pawh kal ngei a tum ruh hle bawk. Ka nu nen pawh chanchin kan inhrilh zel bawk a. Vawk lian tha tak a lo hmuh thu te phur takin min hrilh ve reng bawk a, min ngaihtuah thu leh kan phei hun a nghahhlelh thu chu min hrilh tam ber a ni. Pabiaka chuan, Hlimte, eng pawh ni se naktukah chuan lo va phei ula, lungphun dawn nia rawn phei kan tum ange. Dawr han khar reng pawh keimahni tan zel a ni bawk sia, a ti dap dap a. Ni e, kan phei nghal vek zawngin dawr lam a buaithlak lutuk ang ka lo ti thuai a, U Ruata chuan min hruai e a inhuam em em tho a, hnial eng ang mai lah a thulh phah dawn lo tih lah ka hre chiang bawk. Ruatfili leh Akimi pawhin rawn phei ve an chakin an rilru viau a, mahse hna nei an ni a, an buai dun em em a, ka phut lui ngam lo thung. U Ruata erawh ka hnial duh ta hran lo. Tunah chuan engkim min hriatpui tawh bawk a. Min fiam sek pawh an sim tawh. Ruat a rawn leng pawh tlang nel takin a rawn thu ve thei tawh a, rilru in pawh takin engkim an lo sawipui thin tawh zawk. Ka inbual zo chiah lo thu rawh, ka inthlak lawk ang e tih pahin ka nuih sei a, ani erawhin min nuih let suk hman chauh naupangin an lo bawh buai leh viau tawh mai. Ka inthlak zova a bulah ka thu zui nghal a, Pabiak thingpuia pawhin thingpui a lo thupui ber leh tawh. Ka tho zui a, thingpui chu ka va siam sak zui nghal a. An ni erawhin lunglei kal dan tur an lo vai tui nasa hman hle. Ka nu chauh a ni a, midang han belh tur em em an awm lo tih a hriat chian em avangin Pabiaka chuan ral atang pawhin thil engkim a va ruahman hi a ni ber e. Kha aw tih pahin thingpui chu ka pe kual nghal zung zung a, a bula thut pah chuan vawiin i chau em ka ti nghal sap a. An ti ti kar mah ni se chau lo ve a lo ti vat tho. A nih Ruata naktukah chuan in lo va phei mai dawn em ni ang? Keini hi dawr han khar nghal vut vut chu a tih chi ber loh bakah naupang hi sikul an kal loh rei lutuk chu a tha dawn si lo va, Pabiaka chuan a rel fel nghal zung zung a hi a ni zaw ber zawk. Nia, kan lo va phei ang a, sawlaiah tih tur tul ang ang pawh kan lo va buaipui ang e a tih lai chuan Nurinpui lah pekin makpa interview a lo ti fiam zuk a, kan inenkual a, kan nui tha hlawm. Lungphun tur pawh kan lo va ken mai loh chuan a tih zawm laiin Pabiaka lah pek chuan chungte chu sawi ngai pawh a nih loh chu in lo va siam fel vek ang chu. A rawn ti zui vut a, kan nui leh rih thin. Hlim takin kan inkawm ho va, naupang ho mawlh hian a rawn lan tawh hi chuan nuam an ti thin. Fa kan neih hunah pawh nau awm tur ka nei tha dawn e. Awi, zak thei lo vel reuh. Keimah chuan ka ngaihtuahna ho lam tak chu ka nuihpui ver ver a, fiamthu an thawh lai a lo ni hlauh a, ka nuihpui emaw an ti tho ang. Pabiaka te chhung hi chhun lamah an hah thin bawk nen, zan lam hi chu an hmu hma thin hrim hrim a. Ka va awm phei tirh phei kha chuan ka hrethiam lovin awm dan thiam har ka ti thin. Ka nu nen khan khawhar reng reng a hun hmang kan ni bawk a, zan men lam hi chu kan ti thang a, ka thei viau mai a, tunah pawh an mu leh diak tawh. A rawn tawlh phei thuai a, insi rialin kan thu a, ka kut a vuan a, a khal zui niap niap a, zanin chu ka haw hma ang, naktuk kan zinna a hla dawn si. Ka chak tawh khawp mai tih pahin a hmela phurna awm chu ka hmuh loh a hlau ni ber hian ka hria. U Ruat, ka inthlahrung viau a nia, ka ti buai dawn che e, ka lo ti zauh thung a. Min rawn kuah a, min en reng a, thil tha lamah ka laka i inthlahrung a nih chuan i rilru chhungril ber thlengin min la hnaih tawk lo a nih dawn chu a rawn ti vat a. Ka en a, ka nui sak a, ka lawm e, ka tih zuina chuan engkim hrilhfiah mawlh teh se. Sawtah chuan ka rawn leng zan tin hman dawn sia, min ning viau ang a tih pahin a nui suk a, a ngaihna hre lo zetin ka thlek nghal vat a, eng nge awmzia aw, kan in a i thleng dawn lo em ni? ka ti deuh ha a, min en reng a, a nui miah lo. Thlenna tur te chu ka zawng ve bawk ang chu, ka rawn zui luh ve leh zel te chuan a mawi na ang a lo ti vat a. Ka nui rah rah. Thil tha lamah ka laka i inthlahrung a nih chuan i rilru chhungril ber thlengin min la hnaih tawk lo a nih chu ka ti ve ta ngat a. Chim awm tih leh ka biang a rawn pe rual zui nghal a. A dik viau lo em ni? Tih zui pahin sawi fuh inti zetin ka nui leh var var a. I nu hian kan chungchang hi a hre tawh em? tih min zawh pah chuan a phone ri chu a ngaihven zui nghal thuai a, min lo hrethiam lawk tih zui pahin a phone chu a hmet nghal vat a. Aw ka pa eng nge ni ta? a ti zui nghal thuai a. Ngun takin ka lo en reng a, a hmelah chuan lungawina chhiar tur a vang hle. In lamah eng emaw buaina an nei a nih rinna ka nei nghal hmak bawk. Kan awm nun lai ringawt pawh hian an rawn ko fo va, kei pawh hian a nau hi la hmu miah lo mai la ka haw ru ve hle ringawt tawh. A pa thusawi ngaithla kar chungin a bu deuh nghat nghat a, Awle, ka rei lovang tih pahin a dah zui nghal a, a thaw deuh halh a, eng nge ni mitmeng dul raih a en reng chungin ka lo ti thuai a. Sawi tlak em em pawh a ni lo, a ti nghut a, engmah ka zawt zui ta bik lo. Mahse, amah bawk chuan innawh hlum a lo tum nge maw ni le? A tum ringawt chauh a, an dang hman a, pawisa a lo dil leh ni awm e. Lungawi lo hmel thup lo zetin a rawn ti ta deuh a, a va pawi thin em ve aw, home lama awm leh duh se a tan pawh a that zawk ka lo ring ve ringawt ka lo ti ve thawr a. Ka nu hi lo awm, engkima a ṭan hlur zel a, engtikah mah kan insiam ṭha lo ang, zanin pawh ka awm lo va. Pawisa nawr chhuah nan a tum mai mai anih chu. Mahnia pawh a tum tawh a, tumah in an dan ka phal lo a, a ngam tak tak lo. Inawhhlum tum tak takin ka inawk hlum dawn an ti zuah zuah ngai lo. Ngawi rengin an ti hmiah mai. Lungawi lo zetin a ti zui mawlh mawlh a. A thinrim thin zia te, a nin thin zia te ka ngaihtuah chuan ka la inat em em a. A nau pawh ka khawngaih ve em em tho. Awmphung pangngai taka awm ve a. Mi pangngai anga nun hman te pawh a lo chak ru ve viau thei asin. Chuti chung chuan a thusawi erawhin ka nuih a ti za ru hle thung a, a dik teh tak bawk a, inawh hlum tum tak takin an sawi zuah zuah ngai lo. A chanchin hi a sawi fo va, a tum loh zia leh a rilru chhiat zia te, a u a nihna hi engah mah a ngaih loh zia te, hmusit taka a ruin a tawngkhum fo te chu min hrilh ve thin a. Eng ang hmel nge, eng ang mizia tak tak nge a nih hre lo mai ila, Pathian atanga damna a chan rin lohna ka nei lian ru hle. Ka va haw phei ange, naktuk kan zinna tur a hla bawk si, mut mai tum teh ang, tih pahin a zi mar zui a. Nia, dar engzat ah nge kan chhuah ang, ka lo ti thuai a. A hma lamin tum phawt ila, dar rukah chuan chhuah hman tum ila tiraw? Kawngah tlan vut vut lo ila, muangnam deuhin kan phei ang a, a tih chu pawmpui takin ka lo bu nghat a. Kan tho dun nghal a, kawngka bul kan thlen chuan a ding chat a, min rawn kuah a, ka khabe ah vuanin min kuai tak a, a rawn kun hniam zui nghal a, a tum ka hria, ka mit ka chhing phu der der a, dim takin ka hmuiah chuan a fawp a, Muttui le tih zui pahin a nui sak a. Nang pawh le, ti let sap pahin kawngka atang chuan ka thlir zui vawng vawng a. Mutna ah chuan duh dah zetin ka mu kawi sawi nuai a, Bawihtei bul ka kal leh thei tawh tur chu ka phur tak zet. Chutih rualin Zuala hmel ka mitthla a rawn lang zawk a, ni e, Bawihtei mitthla rualin a nui ver ver hmel leh a pa Zuala hmel kha a inang lutuk em bawk a ni. Zuala. Khawiah ngeiawm eng i tih ve thin? I dam tha ang tiraw? Nupui i nei tawh ngei anga hlim takin awm ang che ka tih rilruk mai pawh chu inthiam loh neiin ka khat zui nghal nia. Ruata chuan engmah rawn hre lo mahse ka inthiam thei chuang lo. Mahse ani pawh hian a hmangaih kha ngai takin a ko ve fo chuan ka ring tho bawk si. Zual, tunah chuan maw min hrethiam leh min hmangaih em em tu ka nunhlui a buai ve miah lo ka tung tawh sin. Keipawh ka hlim tawh lutuk, nui ver ver chungin ka suang tawhna chu ka mutpui veng veng a. Chhun lamah ka chau ve bawk nen kan inbe zuai a, kan inbe zo chu ka mut a chhuak nghal ngawih ngawih. Thawhtlai ka hlau nen alarm ka kam a, lukham sirah ka dah fel a, mutthilh tum chuan puan chu ka pawt parh a. Ka sin tha nghal sat sat a, ka malpui a rawn zut thleng chu ka thaw deuh hawk a, U Ruat, i rawn kal leh peih tak tak pawh ka ring miah lo asin, tih pahin ka hnunga mu chu ka hnaih zui salh a, ka hnung lam atanga min rawn pawm a ni bawk a, ka beng bulah a rawn thaw lum ham ham chuan a hun hman mek chu hrilh kher ngai loin ka hriatthiam sa thil a ni. U Ruat, insum a tha zawk lo maw? Kan inneih hunah i duh tawkin min suasam zawk ang a. Thaw deuh halh chunga ka tih lai chuan ka hnute a lo hrawm nawk nawk a. Insum a tum lo tih chu a khawsak danah chuan ka man thiam mai. Ka thaw leh halh a, I duang chuan le tih pahin ka inher a, ka hmu chiah chu ka ṭe nghal tuar. Ruat tia ka koh mawlh mawlh kha a ni lo tih ka hmu nghal. A hmai a tuam a, tunge a nih hre lo mai lah, a pumrua ka en chuan amah a ni lo. Ka ṭe zui tuar tuar a, rang takin a tho nghal thuai a, hmanhmawh taka tlan chhuah tum chu Ruata nen ngei mai chuan an intawk ta. Hnehsawh zetin a lo man bet a, a rawn theh thal phei nghal thuai a, rang takin a rawn bawh bet zui nghal chat bawk a. Engvang ka nupui hual hi lo khawih ngam ngei nih? Vawi khat pawh a lam hawi hian i mit meng tawh sung che, tih pahin U Ruata chuan a hnuaia a thut beh chu a hnek ri chawrh chawrh a. Ka hlau lutuk chu ka ding khawng reng a, U Ruat, a tawk, a thi mai ang, duh tawk rawh, ka tha a nia, ka ti chul a. Thawh pahin a chhir zui leh tawk a, a kun hniam leh a, Tunge i nih reng reng? tih pahin a hmai tuma chu pawh a thlak sak a tum a, tunge a nih hriat chak leh hlau tak chung chuan ka lo en reng a. Hlimte! Hlimte! Eng thil nge ni? Mangchhia i mang em ni? Pabiaka min rawn ko thawmah chuan ka harh zawk a, rang takin ka hru chhuak nghal thuai a, ka mumang tih hre reng chung chuan ka khum bul chu ka enkual nghal zung zung a, Ka harh tawh e, zak ru tak chuan ka ti thuai a, ka thlanin min lo bawh huh hliam bawk a, ka hmai thlan dep chu ka hru nghal mawlh mawlh a, ka mangchhia vang hian Pabiaka hian vawi thum lai min ko harh tawh. Ka mumang chu ka mitthla a tak ang maiin a rawn chiang tulh tulh a, ka harh hma hret chu a pawi ka ti viau bawk. Hmai tuama kha tunge a nih hriat ka chak tak zet. Ka phone ka la thuai a. Ka mumangah ka hmu che tih ka thawn a, ka mu zui leh nghal thlawp a. Hman deuha ka mumang kha ka hre chhuak zawk a, khami tum phei kha chuan ka tap chhuak hial. Bawihtei nen phul hmun nuam deuhah kan lo infiam a, pipu ah ka then a, a hlim em em a, a nui ve hawk hawk a, ka then phei leh kha chhum zing karah a pil ta vang vang a, ka au vak vak a, a reh tlawk tlawk mai si. Ka tap a, ka au zui vak vak a, a hnu daih ah mipa pakhat hmai tuam hian a rawn pawm phei a, ka lo en reng a, Bawihtei lah chuan a hlau em em a, min rawn ban tawk tawk a, mahse kan inhnaih thei ta reng reng lo. Chu misual pa chuan a hmai khuhna chu a phelh a, Bawihtei pa Zuala ngei kha a ni. Min meng thip zetin min melh ngar a, Bawihtei lah chuan min ko lawm lawm a. Ka kal hnaih apiangin an hla leh telh telh zawk zel bawk si. Ka tap vak vak a, Nang hmeichhe lep chiah, kan fanu enkawl tlak hi i ni lo, min rawn tih khum hrep a, keima'n ka lo enkawl tawh ang e, tih pahin an inthen a, chumi piah chhum dum chhah tak karah chuan an pil bo zui kha a ni a, khami ṭuma ka mumang kha ka theihnghilh thei lo. Bawihtein mangang taka min ban lawm lawm lai hmel te kha ka mitthla luahtu a ni reng thin. Hmeichhe lep chiah min tih ri te kha a taka amah zuala aw ri ngei kha a ni si. Ka bengah hian a cham reng thin. Khang hun lai khan ka mu ngai lo va, kha mumang mak tak khan thil tam tak min rinhlelh tir a. Bawihtei kha Zuala thlarauin a bula awm turin a rawn hruai a nih ngei rinna lian tak ka nei a, kha mumang avang khan alawm thisen pek ngai khawp a ka nat. Zaninah ka mumanga hmai tum chu hmuh ka chak et et a, Zuala chu lo ni ta se eng nge rawn ti ang? Zuala hian ka hlim a phal lo va, ka rilru hi tum a hnenah pek a phal lo va, a boral hnuin a thlarau hian ka mumang lamah min rawn tibuai ta thin a nih. Rinna chu keimah a rawn pian tir nghal thuai bawk. Rin dan, ngaihdan leh suang tuhnain ka mumang chu ka chhui let kual sek a. Mutthil leh tumin ka bei ngial na a, ka harh tulh tulh thung. Ka muhil zui ta miah lo bawk. Alarm ri chu ka hmet tawp nghal vat a, thawm dim takin ka tho a, ka insiam zui ta mawlh mawlh a. Zingdar ruk a rik hmain a rawn lang a, kan lo tho vek tawh. Kan hawn phei tur engkim a rawn ngaihtuah fel nghal vek a, Pabiak kan kal mai dawn asin tih pahin ka bag chu ka khai zui nghal a, Pabiak a ni duh pah chuan motor bul thleng min thla a, kan invai liam ta nge nge e. Kan tlan tluang viau a, a khalh chak vut vut lo va, muang dam raiin kan tlan par par thung a, zan lama ka mumang chu min rawn zawt ta chiah e. Min hmu chhe awm a rawn ti fiam thu zuk a. Message kha zingah ka hmu chauh alawm a rawn tih zawm leh a, ka hrilh fai ta vek a, nui huk huk chungin. chu ka va che pah leh si ve aw, hero dik tak a nih chu a lo ti fiamthu duh lek chauh nia. Khatin ngai ho viau suh ka harh a, vawikhat mah ka muhil tawh lo. Ka rilru ah zawhna tam tak a awm bawk a, a hma ka mumang nen inzawmna thuk tak neiin ka hria ka tih zawm leh a. Min rawn melh zuk pahin enge a hma i mumang chu a rawn ti nghut a, engkim a bul atangin ka hrilh fai leh vek a, ka rilru a khat reng thin. Ka hriselna thlenga min ti chhe tu a nih avangin nizanah ka mumang ang maiin ka la mitthlah zar zar thei. Kan inkarah hian thuziak ṭit ṭet kan nei ngai lo. Hei tak hi a nawmna a ni reng bawk a. Tu zawk pawhin harsatna nei ila kan sawi dunah a sut kian dan kan zawng dun vat ṭhin. Bawihtei pa chu a la rawn lang leh thut dawn a ni mai lo maw? Nuih huk pahin a rawn ti fiam thu zuk a. Hum! Mumang mai mai a nih chu ka lo ti ve hlak a. A rawn fiam thu deuh mah ni se a ngaihtuahna a seng zui tih hriat takin a ngawi zui ta vang vang a. Rawn lang leh thut ta se tih sup pahin hma lam a en ngar a, a hmel chu ka en zawk a, a fiamthu miah lo tih pawh a hmelah chuan ka hre chiang viau bawk. Enge rawn lang se lungawi lo ru deuh chuan ka lo ti ve vat a, a kei aiin in inkar a lo thuk tawh zawk a, a rawn ti chiah chu ka thu ngil at a, ka en a, ka en nawt leh a, chutiang a rilru leh lo turah chuan maw min lo ngaih a. Ka rinna che zah ve tal pawhin min lo ring miah lo ni maw? Ka ti mawlh mawlh a. Ka tihpalh, min ngaidam rawh, ka tihpalh tak zet a ni, a rawn tih lai chuan ka lo la thu tum bar a. Nui tawh rawh le, ka duh luatah che hlauhthawnna ka nei leh thin alawm, a rawn ti zui leh a. Hei hi ka hrilh duh che, kan hma lam hunah eng nge kan tawn dawn chu ka hre lo a, mahse keimah vanga i khuar a nih chuan Keimah vang bawkin lungawina kim i hmu ang. Keimah vanga i tap a nih chuan keimah vang bawkin i nui leh ang, a rawn tih zawm leh a. Ka lo nui sak a, Ka lawm e, ka lo ti sap a. Ka tawlh phei hret a, tihbuai hlau ru tak chung si chuan ka va ngheng zui deuh salh a. Kan tlan tluang hle mai a, Pabiaka te nupa chuan a khat tawkin min rawn inbiak chhawk sek reng a. Min ngaihtuah thin lutuk hi a lawmawm viau rualin a inthlahrun awm ru viau thung. Ka nu pawhin phur tak leh nghakhlel takin kan thlen chin a rawn ngaihven ve reng bawk a, Lunglei khawpui kan lut ta. Engtin emaw riau hian ka phur ru hle bawk. Chutih rualin ka thiannu Dawfki ka mitthla a rawn lang nghal zat a, Thiannu ka rawn haw tawh asin, min lo hmuak tur i awm tawh bawk si lo, ka ti rilru niap niap a. Engtin chuan maw awm ila min duh? Inthlen chilh ngawt chu a mawi lo viau lo maw? Miin min sawi duh viau lo maw? A rawn ti nia nia. A ngaihtuahna chu a dikna chen pawh awm tho mai. Mahse, kan tan inpe zo takin kawng engkimah min buaipui a, hmun hranah mikhual taka thlen tir lah chu nuam ka ti bawk si lo. Thleng phawt ang, ka ti ta ringawt a. Kalna tur lam chu ka kawhhmuh phei zel a, kan in pawh a lo lang ta va mai. Kan tlan zel a, kan inkawtah ka nu lo ding vang mai pawh chu chiang takin ka hmu thei ta. Ka nu, kan pahnih a hriat tawk lek chuan ka ti sap a, ka hlimna min tawmpui thiam takin a lo nui ve vur vur a. Kan lo thleng e tih pahin ka chhuak zui vat a, ka nu chu a rawn tlan phei nghal vat a. Awi mami, in rawn tluang em? a rawn ti nghal sawk sawk a, kan inkuah chung chung a. Kan rawn tluang viau e ka lo ti thuai a, U Ruata pawh a rawn chhuak zui ve nghal a, a zi mar zui ar ar a. Kan awmna lamah chuan a rawn phei zui a, Lo inchibai ang hmiang a rawn ti vut a. Ka nu nen chuan an indinchilh zui nghal zat a, Ruata maw? Nui sang chungin ka nu chuan a kut a lo chelh thuai a, an inchibai zui nghal lawp lawp a. Ti rawh u, thingpui ka lum vek tawh nia tih pahin min rawn en leh vat a. Ruata chuan kan thawmhnaw vel chu a rawn khai chhuak a, in lam pan chuan kan inzui phei zui nghal a. Inchhung kan lut chiah a, ka nu chu a che nghal sawk sawk a, thingpui a rawn siam nghal zung zung a. Kan in hi a upa ve deuh tawh na a, ka nu hi nu che fel tih takah a inkawl hnum hle thung a. Chhangte in hmeh duh em? tih pahin chhang a rawn chhawp zui a. Ka nu leh Uruata chu an innel nghal em em a, an inkawm nghal bawrh bawrh thei a, an inkawm laklawh tho bawk a, ka room lamah ka va luhsan a. Kum dawn ka luh a lum tawh lo na a lo fel fai hnum hlarh reng tho. Chu pindanah chuan tumah an awm lo tih reng a hriat loh. Khumah chuan ka thu a. Khum lu lama ka fanu nena kan thlalak ka tar chu a lo lang hlui ve deuh hlek tawh. Mahse, thinlungah erawh a thar vawng vawng thung si. Ka chhuak phei leh nghal a, Mami, inbualna te kha han siam rawh. Ruata pawh a chau viau ang a, inbual sela tlu hahdam rawh se, a lo ti sawk sawk a. Aah, ngawi teh u, ka phei dawn zawk nge, a lo ti thuai a. Ka nu chuan a ngaihna hre lo zetin mit min rawn san khum ak a, ka lu ka lo thing na na a. Nu, hei kawng tluanin kan rawn inthlem tawh, helaia awm ve nghal ngawt chu a nuam a ti chiah lo va, ka lo ti vat a. Ka nu chu a ning deuh hluai a, engah nge maw an awm loh ngawt ang, hmun danga thlen ka phal reng reng lo, a lo ti zung zung a. Ruata bag chu a la zui nghal a, ka room lamah chuan a khai phei zui nghal a, Mami room a awl reng alawm, Mami nen chuan a hma pawhin kan mu dun fo a, kan mu dun thei reng alawm, a ti zui mawlh mawlh a, kan in en a, kan nui suk ringawt a. Thenawm khawveng an rawn leng lut ve reng hlawm a. Lungphun kan tum vel an lo hre sa bawk nen, keini thleng phei hlim nen inleng kan nei ve laih laih pawh chu a awm viau e. Ruata pawh chu an chibai laih laih a, saw lama kan thawhpui angin ka sawi ve hmiah. Pabiaka te nen pawh kan inbe reng hlawm a, inleng an haw hnu chuan ka nu Ruata leh Pabiaka te be chungin ruahmanna te kan siam zui ve mawlh mawlh a. A tuk lama thlan lama hnathawh tur te ruahmanin ka nu chuan hlawhfa tur pawh a be kual nghal zung zung bawk a, an lo hman remchang hlauh zel a, kan vanneihna a kal tlung viau zel e. Kan chau deuh bawk nen kan mutna tur lam chu kan pan ta hlawm a, U Ruata pawh ka mutna thin ka khum lam pan chuan a lut zui ve nghal a, ka nu nen chuan kan titi zui mawlh mawlh a, U Ruata chu mipa rintlak tak tur a ngai a, a naupang chhiat tawh lo va. Amah lah mipa invawng tak niin a hria. An chhungkaw chanchin te ka hriat ang chin chin te ka hrilh ve bawk a, vawi hnih an inah leng turin min sawm tawh a, ka la hman remchang lo hrih zel chu a nia. Tin, keimah hi eng emaw ti takin min kaptu a la awm a, ka la inpeih chiah lo a ni berin ka hria. Mahse, kan inkar erawh a tha em em thung. Ka nu pawhin kan phei leh hunah leng ve a, a theih ang anga an chhungkua zir chiang turin min chah mawlh mawlh a, kei pawhin ka rilruah ka lo dah sa reng tawh bawk a, a tuk lama tih tur hmachhawp kan ngah avangin mutthilh vat kan mamawh tih kan hre chiang dun bawk a, ka nu chuan duat takin min pawm a, min ngai tak zet tih chu a tawngka mai ni lo, a tak ngeiin a lantir zawm zel chu a nih hi. Ka inlet a, mutthilh tum chuan ka mu tha zui sat sat a.